zain karam re chu zan tum toy nan tin nang tur vào selem vào mi ronal ka basa ta vào korte han ti me mi tur ot kan tuk te kan po te ang ka ti te mi pa chun hei vai mim thim to nuin vai mim vai mim ban kan kek boka kan chu me ka hei ti nei al chu thing hi al thadu lo khop me te ma chun mau te kan tua bel le a nang de lam bang hi ka ti tam wak lo wa wangin he ram han re bo hian ram wa ti te lui kal ti vel te ka ti ve wak ngai lo wa ma ra chu zan tum toy nan hei lain chu kan be ve sin do ni hian ot chu bul kan tan do na na hian nang kan an ti ha nang di la kha o nang na kha pali hi a kokalin kan han kala ain si thap lo hian mo chuan a panga na kha ti khan a azal ninghal tur kan han da tel boka chimin no wa chuan a kokal akar ong zong zong a hi adil chia te mo khan te ma khong do te kan han no khat leve ka chimin no wa chuan a kokalin kan han kap le a chimin no wa chuan e kan ta to thei ani chuan hi kan han ta chu ta a chimin no e asa la tan ga chunin ana kher lo adil te po kha o adil chi ani lo adil tra kan han la ka te po kha te kan han ti tel ve bok thina asan chu ana ringot tu ka chun hau ta ku tu ka thil rol tuk tu te ni lem lo wa hin mo hei em na wa de chunin andi lang ji ka chu ti chi me lo ta ana lang khangai mo chuan o thi an chen mun tur zir hian a lian deuh te a te deuh ten kan ta thina korte a chuan ot lian no ten kan ta kor pui ai ro chuan in ot lian pa ngai tak ten kan ta thina a sei zong ro hi chu ain ang lo tong don te tong chen no deuh te po hen kan ti ve buk thina ni kan chi rang thangin a ta tu win kan duang tok ang han kan a sei zong hi chu kan siam ve buk thina ni chuan hei a sei zong ka chu tong ting lo win ka ta a chimin no chuan ve mim te min to bon an ka suan ta thuk sir ka da thing pui kha hian kan suan lut kan chuang son le a takina hian nang hi ot hi atang kan thlep zawanga chimin no chun ka in do ni hai ro chu ka ta ngal don lo wa ram re hi zan nam pang hi ko al thak lung len thak thei em em ma zan dek sa wa thom te nge hei thil sam ne ne hi om ve thina hi na ti lung len thak a hian ot lang chu ka thlep lo ta a nuain ka ot ta hi lian het na vào korte a chet turam ani me ani awangin duai na lian thata chuan a cha hian vaimim mang do ni vaimim chu kan ro u tanga ani lo point kan ro min thok to ka nga asan chu hing ma bi ka chu ti an di chuan mo a hin ma chuan
sakai cầu ma bika chén chén chut tihan chut lai kan ti fel fly nga chut ta hen kam bu to na wangin chén fel takin kan danga nang tum le dil chia yêu te hi loma lom bom mak pai lut vek do ni chu min nu chuan hei kai ni ti fel fly to nu wa chuan chuta ko hanin ot kha a ha ka ta nga lo wa chuan vei mim kha ka thur da ya chu min nu wa chuan thing pui sen thum nen hian cái in to don ni tihan với mìm né tiếng bụi thum in pa chuan tu này zandar somer pel to a tham bul vel te kan en kol vel me pa boka mani zan lama chuan lei sik te khati ang chi han sam ve ne te khom ve thina hende hian ram re ti no ma tin san nam sawan sam ve kat phom te hende le sangar sam an ti vel te po hian ram re de hit no ve thina ni chuan ma ram kan ri thin lai chuan radio te kan keng lut thina chung de chuan ram riat te kha ati nuam le chol thina tun nuwa ero chuan smartphone te kan nei a ama ran bul main tin jung turin pon a kan chuka ei chum kara tha lo eng rui me revak lo tha eng te ka wa ai nu wa chuan zandar som khat te fe to a chuan bu turin ka luta yan chut tap chut a han mut bu ka pa so si len ka zara tian ka mu he ta me ni zan bu ro ki ram lam bo ro chu a ta ya ro asur lo po hian kholam ain bo ro ka da ya tin motor thom ri wa te om lo wang hian mut thil he anuam bi ke mem bok ani
When you hay chun la mai rồi chuan ruột su ra wangin o tha de sama na thọ mu mal thei lo ve tin o tha te kan han tha bawk a chuan o te pawh kan nei manual ta a rem cham te ber a bau ko te a kan in che ta dawn ni